Chhungkaw nun hlimna thuruk, bungriatna, khawnge i in i din ang? A hmun tur thlan dan tur, chenna tur in thlan dawnin sakhaw dinhmun te, thenawm khawveng tur nungchang leh awm dan te thli thlai leh enfiah hmasa turin Lalpan min duh a ni. In hmun thlannaah hei ber hi a bulpui leh pawimawhah kan ngaih a tha. Hausak theih te, in ropui leh mawina te leh changkanna te chu ngaihsan leh thlan zawkah neih loh tur a ni. Mawltea khawsak theihna, thianghlimna te, hriselna tha te leh nunsang neih theihna chu thil ropui leh hlu zawka ngaiin in hmun chu thlan a dik. Mihring hnathawh sa leh sul hnu chauh hmuh theihna hmun te, sualna a min hruai lut thei ri leh thawm awmna lai te, rilru hah, buaina leh manganna a khat hmun tea awm ai chuan thlamuang tak leh Rilru hahdam taka Pathian thil siamte thlira hmuh theihna hmun chu zawng zawk ang che. Tlang mawi tak te, thing hring dup te, tual laia hlo bet hring dup te chuan i mit ti tlai ang che. Van dum pawl leh van boruak thianghlim hip theihna, khawpui vaivut leh rimchhiain a chim phak loh hmun thianghlim chu thlang ang che. Leia Krista chenna in. Isua chu mihringte thawh theih hna pawimawh ber chu thawk turin khawvelah a lo kal a. Mihring nun chu a that leh a hlawk theihna ang bera hman dan min kawhhmuh turin palai angin a lo kal a ni. Engkim ti thei pa chuan a fapa chenna atan eng ang in leh hmun nge a thlan? Galili tlang chung thlamuang taka awm theihna hmun, mahni hna duhzawng, Zalen taka thawh theih a, harsatna leh retheihna chi hrang hrang nitina tawh a, inrem taka khawsakna hmun tlang hring nuam tak kara inreh takah chuan ni chhuahhlim leh ni tlak suar suarah nute kianga Pathian thu zir theihna hmun, Pathian thil siam ropui tak thlira mahni inpumpek theihna hmun a thlansak a ni. Heng thilte hi hamthatna petute chu a ni. Chhungkaw nun hlimna thuruk thingtlang khua apiang te, mi hmingthang leh khawvela mi ropuite hi an chanchin han chhuiin a tam zawk chu thingtlang khua apiang an ni. Abrahama, Jakoba, Josefa, Mosia, Davida leh Elisa te ho chanchin zir mah teh. Nakin hnuah pawh khawvel hruaitu mi ropuite chanchin zir zawm zel la, Thingtlang khua apiang engzat nge awm? Hengte hi an tet laiin sum leh pai duh tawka hmang an ni kher lo va, an tleirawl hun hlu te pawh nawm chen nan an hmang ngai bawk lo. Mi tam tak chu retheihna leh harsatna tam tak lo tuar chhuak tawh te an ni. Naupan tet atanga hnathawh ngaina mi an ni a, Anmahni hualtu boruak thianghlim chuan an nunah thianghlimna leh ropuina a pe. An thawh chhuah ngei atanga intung nung chawpin harsatna leh phurrit chi hrang hrang lo hneh tawh te an ni. Tichuan dawhtheihna te, huaisenna te an sual chhuak a ni. Mahni kea din theihna, insumna leh mahni inthunun theihna nen an nun siam that hun laiah Thian sual pawl lovin siamtu kut chhuak thil siam ropuite chu an zir zawk a ni. Mawl tein an khawsa a, chawmawl tak eiin thawmhnaw thianghlim an inbel a, thununna thianghlim leh enkawlna tha hnuaiah an lo sei lian a ni. Chutiang mi chu thlantlin an nih chuan tisa leh thlarau chakna a khatin ngaihtuah thiam mi thil tih theihna a khat mi hman tlak an lo ni. Thil tha lo tinreng dova nghet taka ding tlat khawvela mi ropui an lo ni thei thin.